A silai leh a hmanraw dangte chu hman mai theih turin a han en fel zung zung a. Chutah an sarep te chu han let kualin mei te an chhawm tha vek a. Zahnuna hnenah chuan, Kan buk sir tuakah khan meipui lo chhep rawh aw. Mau khu ka zuk sat teh ang tiin a liam thla nghal. Thanhawl Pasaltha Saihnunpuia, Ziaktu Chhantea Matthew-a pa. Zahnuna chuan bangbo ang reng takin a han melh zui vang vang a, meipui chu an buk sir tuakah chuan han chhepin a eng ta kung mai. Chutah upa Hleia chu mau bul chhah pumte lam deuh hi thahnem zet a lo pu chho va. Buk tualah chuan han keuh ri tawpin, Ti rawh le, hei hi a bul chhah lam zel hi zum takin suih teh ang, mamawhna la nei ngei ang tiin an han suih zum mawlh mawlh a. Keitawna te ho chuan thlah te sul hnu awm engmah an hmu ta lo. Mak ti zetin chal dawmin an ding ta far mai. Hniak emaw a inthiarna hnu hma emaw engmah an hmu si lo. Chhawna chu han rum ngul ngulin a eng kan ti nge maw ni le aw a han ti chuar chuar a. Chutih lai chuan an bul vel hnim chu a lo ri leh sun sun thin a. Ngalzawn velah chuan vote hian manin an han che leh ak ak thin. Chutah zet chuan thil awm dan an hrethiam ta. Mahse an tlai lutuk angem le? An awmna zawnah chuan chhum dum chhah pui pui hi lo invial tup tupin a ding ta luah mai. Chutah thli thaw hauh si lo hian an meichher chu thli chhem ang mai hian a alh awn ta hlawp hlawp a. Hneh taka chhem ang chuan thawk leh khatah a thi rual zui ta hmuk mai le. Saingura chu ring taka avin, Khalai, mualrem laiah khan rang takin ding khawm nghal ang tiin a per kai zui ta nghal a. A lungmawi chu lek chhuakin a kut chuan a han vai kual fua fua a. Thinrim ha chang thial bapin, Huai rim chhe ho a ngam fa chu lo kal ta che u. Keimah lungvan do mikawl Saingura ka ni ngai e. Khawnge, i han innuai rep rep ila a ni mai alawm. Zan in hian in tawmna puk te nen lam kan luh chhuah vek dawn che u tiin a silai chuan a han tin kual ruau va. Keitawna chu tumah kha tla fal hauh suh u tiin a han au that a. Chhawna thin ur lutuk chuan, Lo kal ta che u maw? A eng in ti a, in pawi kan sawi ni hlei lo, min tih buai ngawt ni tiin a silai chu chhum dum chhah pui lo hniam zel lamah chuan a han hmet puak zui zawt a. Mak tak maiin na tuar ṭe thawm a lo chhuak ta. Chu veleh chuan Saingura chuan a silai hmet puakin Saihnuna chuan a lo dawt zui ve zat chu chulai ruam chu a khawk ta rum rum mai. Keitawna chuan, Rang tak khan in silai kha sawh teh u tiin a hma lamah chuan a va ding a. Chutih lai chuan bak lian pui pui hi chhum dum ding khupah chuan an lo thlawk lut chum chum a. Saingura chu thinrim inseh ruh teuhin a silai chu han lekin In duh tak tak a ni maw tih leh a silai chu a hmet puak zui nghal. Chulai chhum ding ut chhungah chuan a rik hian a ri ta nawk nawk mai. Chutah le, an lam hawi chuan lungnawi leh thingbung nawi te chu a lo ri thla ta fua fua mai a. Saingura chuan, Hlau hlek suh u, min lo rum thaih an tum a nih kha. A fuh hauh lovang che u tiin an silai chu an han sawh zui leh a. Chhum dum chu lo hnai ve zelin an inpawm chilh dawn tih tuai ta. An silai chu han hmet puakin an chem chu rang zetin an phawrh zui a. Saihnuna chuan tumah kha tawlh hnung hauh lovang aw. Khawnge inbei tak tak teh ang huai ten awm ho chu tiin an bawh zui ta nghal. Chu chhum dum chhah zetah chuan zuang lutin a chem chu a vai vir ta zawk zawk mai le. Chulai hmun atang chuan hmuh theih si loh hian rum ri a lo chhuak ta nguah nguah mai. Chung pasal tha rual ho lah chu hmuh tur awm si loh hian an bul vel chu a lo thaw ri fua fua zel mai bawk nen eng emaw zawng a awm chiang a ni. An chem han vai chuan mihring tisa fuh ang mai te chuan eng emaw chu an sat fuh ngei tih pawh a hriat thei a ni. Mak tak maiin chhum dum chhah zet chu an bawhsawn ta duai duai mai. Chutah chhum dum chhah ngun chung atang chuan chhum var pan thianghlim tak hi a lo leng delh delh a. Saihnuna te chuan mahni hming chhal loh lovin theih tawpin an bawh leh ta. Thawk leh khatah chulai hmunah chuan thli vawt em em lo thaw thutin chhum dum chhah pui atang chuan bak lian pui pui hi an lo thlawk chhuak ta sup sup a. Chulai hmun boruak uap churh pawh chu zawi muangin a kiang ta tial tial a. Keitawna te ho chu han thaw halhin thlasik boruakah pawh an thaw a sain thlan chuan a bual huh zui mai. Saingura chuan chhawna mei lo chhem ula tui ka zuk chawi ange tiin kawrte lamah chuan a liam thla zui nghal a. Chhawna leh Saihnuna chuan meipuite han chhepin an dang a ro tih hriat zetin chil an han lem kal ral a. Keitawna chuan kan huai chimawm ho uapna chu a va na ve maw tiin a han kiai sak a. Chhawna chuan, E khai, bul kan tan dawn chauh a ni. Kan thiante ho hi enge maw an chin niang aw a han ti vang vang a. Saihnuna pawh chuan, Thlahte pawh hi damin nge thiin kan hmuh ang tih hi ngaihtuah thiam a har a ni. Eng pawh ni se, helai hmun hi kan luh chhuah ngei tur a ni a han ti rum al a. Saingura chu lo thleng chhovin mau chang sawh tlangin tui chu thahnem tawk tak hi a lo keng chho va. A thiante chu han pe in pe min nei em a han ti zui zat a. Keitawna chuan kan tha e pasal tha, engtia chet lak zui chi nge ni ang a han ti zui zat a. Saingura chuan e kham puk lam kha kan luh chhuah zui ang chu, Thlahte pawh hi damin kan chhan ngei tur a ni tiin a vaibel chu a han pak talh talh a. Thangbawnga te hovin khatia dilpui hmun an thleng kha mak tak maiin diltui chu a lo nu leh ta vek mai. A sir tuak sih velah te chuan hmuh theih si loh hian a ri leh sun sun thin a. Bak lian pui pui hi an thlawk fua fua bawk a. Ralzinga chuan han hawl mai hi a tum a. Khamliana chuan lo khap vatin engtin mah ti suh. Min tih loh chuan tih hmasak loh tur an lo ti thuai a. Thangbawnga chuan a meichher alh eng hnuaiah chuan an chheh vel awm dan chu a han bih thuak thuak a. A eng kan ti ta nge ni kan boruak teh nuaih hi. Khamlian, silai kha hman mai theih turin lo inbuatsaih teh u a ti hman chiah tihah chuan an awmna hnuai lam hmar lam hretah chuan silai a lo ri ta. Thangbawnga te ho chuan silai rikna lam chu rang takin an hawi zui nghal thap a. Silai rikna zawn vela chhum var pan te hnuaia chhum dum ding ngun mai chu an zuk hmu ta. Thangbawnga chu chek tlak tlakin chhek chhe hei le, kan naute khu an innuai a ni ngei mai. Ralzing, meichher nen khan min lo zui rawh. Ti rawh le kham lian, tiin chu lam pan chuan ngaw thelh hun hnuaiah chuan an duk thla ta pur pur mai. Sai hnuna te awmna mau tluk thum vela an la thleng lo tihah chuan bak lian pui pui lo thlawk chik ngur ngur chu an hmu ta. Thangbawnga chuan, Kan nauva te chuan a thawh khatna an zo a ni ngat mai tiin hmanhmawh tak chuan an tlan thla zui nghal a. Keitawna te awmna an zuk thlen chuan meipui aia hah hmel taka an awm an zuk hmu ta. Thangbawnga chuan, Kha in tha maw? Hliam te in nei em? tiin a han hnaih thla zui nghal a. Keitawna chuan lo chhawn vatin, Kan tha e, hliam pawh kan awm lo ve. Nangni lam zawk kha enge in an? a lo ti let a. Thangbawnga chuan, Kan tha e. Enge, thlahte hnu eng emaw tal hriat in nei em? tiin meipui hnaih lamah chuan an ding zui ve nghal a. Saihnuna chuan beidawng hmel tak hian, Engmah hmuh leh hriat kan nei lo. Thei reh tak hian a reh in a reh vawng vawng mai a ni, a han ti chuai raih a. Saingura chuan, Zep rual a ni lo ve, kan nauva hi kan huai chimawm ho hian an la a ni ngei mai, a lo ti rum al a. Khamliana chuan, Engtia tih chi nge ni ang? tiin a han melh kual ruk a. Thangbawnga chuan, Engtia tih vak ngaihna a awm lo. Huai chimawm ho chu an puk thlengin kan luh chhuah ang a ti nia. In ral thuam te kha en dik nghal vek teh u. Ralzing, nang kan buk la mai let anga sawlam pawh ngaihtuah awm an ni thei tlat. Eng pawh tawk ila inphatsan hauh loh tur. Kal nghal rawh le tiin ral zinga pawh chu meichher lian tha hlep hlawp nen chuan riah buk lamah chuan a liam phei nghal. Ral zinga liam hnu chuan chet chhuah an tum lai takin kham pawh tu kawrte Saingura tui zuk chawina lam atang ngei chuan thlah te aw ngei mai chu an hre ta. Uluk takin chu lamah chuan beng an chhi ta thap mai. Thlah te aw ngei mai chuan Ka nu, a na lutuk, min tanpui ru, min tanpui lul teh u a lo ti chuai ta raih raih mai. Saihnuna leh Chhawna chu lo dawk zawkin, Thlah te, lo zam reng reng suh, i thiante kan lo kal e tiin chu lamah chuan an liam thla zui ta nghal a. Saingura leh Khamliana chuan meichher lian hlep hlawp nen an um thla zui ve nghal bawk a. Thangbawnga chuan Keitawna chu han melhin meichher hi siam zung zung teh ang, kan mamawh dawn chavin a lang tlat. Kan naute zawng an ngaihtuah awm lovang tiin meichher tur an han dap nghal zung zung a. Saihnuna ten kawrtea thlahte aw lo chhuahna lai awm vel an thlen chuan ring takin an han au zui nghal a. Mahse an aw thang khawk bak chu chhangtu an awm lo. Beidawng takin chulai kawrteah chuan inring rilru takin an han hawi kual ruai a. Chutih lai chuan Saingura te pawh lo thleng thlain Saingura chuan thil awm dan man thiam nghalin Thlahte, khawiah pawh awm la kan lo chhan chhuak tho tho vang che a han ti rum al a. Chutih lai tak chuan kawrte ah chuan thli lum lo thaw hukin meichher te chu a thi lo chauh a ni. Thing hnah lah chu a che hauh si lo. Saihnuna chuan thinrim zetin, Huai rim che ho, min chauh a nih chuan lo inlan ta che u. Khawnge i inhlep ral raih teh ang tiin a chem chu a han vai zui ta fua fua a. Thli thaw chu han reh hukin chulai boruak chu a reh chiang kher mai. Mahse, reilote ah chuan thil rim chhe em em hi lo lengin tuar har an ti tlang teh asin. Chhawna chu han uak thawtin, In tih dan mai mai chu in va chak dawn lo rua em a han ti ngul ngul a. Khamliana chuan, Eng pawh ni se, kawrte hi i zawh chho phawt mai teh ang u tiin hma chu a hruai zui nghal a. Thui pawh chuan thlahte aw bawk chu an hre leh ta. Mang ang hmel taka rum kawk ri leh, A na e mai ka nu, min tanpui lul teh u ti chuai raih chuan an beng a luh kher mai. Saingura chuan, Chhawna, U Thangbawnga te lamah let la, U Keitawna khan ram chin a hria a. Kham zawnah khan lo han kai ula meipui lo chhep teh u. Thlahte kan lo kal zel a nia, lo zam suh aw. Huai rim chhe ho in tawmna nen lam kan luh chhuah vek ang che u. Thlahte lo zam hauh suh tiin a chem chu hum nghet savin a kiang vela hnim hnah chu inhrosa pah chuan a han sat thlu hmiah hmiah a. U Khamlian kan hmanhmawh a ngai e. Thlahte hi huai ho hian an kawl a. An tawmna kan hnaih pauh leh an sawi sa nasa dawn a, chuvangin engmah ti lova kan luh chhuah vat a ngai a ni tiin rang takin thlahte aw lo chhuahna lam chu an pan zui nghal. Chhawna chuan Thangbawnga te awmna a va thlen chuan thil awm dan te han sawi zung zungin Sai Ngura chah ang chuan kham lam pan chuan Keitawna'n hma hruaiin chak takin an kal zui ve nghal a. Chutih lai chuan mak tak maiin bak lian pui pui hi chik nghur nghurin chulai ram vel chu an thlawh hual pup pup a. Keitawna chuan ram chin a lo hre tawh bawk nen an kal pawh a sawt viau a ni. Chu zan thlasik khaw vawt hnuaiah chuan vawt reng an sawi hman lo ve. Hmuam dah awm vel an kal ngat ngat hnu chuan kham chhawr dawh hmun rem zet a hmaa Keitawna te lo thutna hnuai zawk chu an thleng ta. Thangbawnga chu han thaw hakin tui chu a han khiat khawlh a, Chhawna, ti rawh, meipui tur i han fawm khawm teh ang. Keitawn, mei kha lo nun rawh aw. Chutih rualin fimkhur hle rawh, kan hun tawn hi a hau tak chho telh telh dawn a nia tiin thing fawm tur chuan an liam zui nghal a. Keitawna pawh chuan rang takin mei nunin a awm ang ang chu a han tuah zui nghal a. Thangbawnga te pawh lo thleng leh tawhin meipui chu a eng ta hluah mai. Chulai hmun chu ngawpui bawh pawn lam ramṭau hmun a ni bawk a, a van hawnga zauin thla pawh a lo eng kung mai. Keitawna chuan, Khawnge, kan naute ho hi an lo lang tawh em? tiin kham chhawr dawh tawpah chuan va dingin a han chhuk thlir vang vang a. Chutah le an piah kham puk lian deuh chu lo eng kungin bak lian pui pui hi an lo thlawk chhuak ta suau mai. Keitawna chu han tawlh let dawrin a chem chu rang zetin a vai ta fua a. Bak lian zet chu han vai leng lawpin a chik tuar mai. Thangbawnga chu rang zeta zuang pheiin Keitawna chu mei lamah chuan a pawt leng ta lawp a. Au tuarin huai rim chhe ho a ngam fa chu lo chhuak teh u tiin a chem chu a vai ta zawk zawk a. Chhawna leh Keitawna pawh lo ding ve in chulaia bak lo thlawk fua fua chu an sat ta sawk sawk a. Eng emaw zah sah fuh neiin kham hnuai lamah chuan an chik thla ta chuah chuah mai. Chutih lai chuan kham puk atang chuan thlilum lo thaw chhuak huamin a rim lah chu a chhe em em zui a. Chhawna chu ring taka avin. Huai rim chhe ho lo kal leh ta che u, in ngam a nih chuan tiin a chem a au tuar tuar a. Chutih lai chuan puk chhung eng ut kha han thim ruai ruaiin thlah te aw ngei mai chuan, Ka nu, a na lutuk, min tanpui teh u a ti chuai raih ri chu an hre ve ta. Keitawna chuan, Thlah te, khawiah ngei awm, lo tuar hram hram rawh aw, lo zam hauh suh ang che, kan lo chhan dawn che tiin a han au ta vak vak a. Chutih lai chuan na tuar rum ri ṭiah ṭiah an hre ta. Khawi lam ber nge tih hriatthiam a harh em avang chuan an rin zawn ta chiam a. Thangbawnga chuan, Keitawn, chhawna nen khan lo kir teh u. Khu kham hnuai kawr te khu meichher eng a lang ta. Saingura te chet zai khu i ngai teh ang tiin chu lam chu inring tak chuan an thlir ta a. Saingura te ho khatia kal chho ta kha thla rum ri kha zui chho zelin kham hnuai chu an thleng ta. Kham chu han thlir chho vung vung hlawmin puk zawn eng kung chu an hmu ve thei a ni. Chutih lai chuan kawrte kam vei lama pangkung lian sang zet chu a lo insawi ta hluau hluau mai. Rang taka chu lam an en chuan le savawm lian em em hi a lo duk thla ta pur pur mai. Rang lutukin an meichher chu tungin an silai chuan an han kap nghal a. Chu savawm lian zet chu han huk tuar tuar ri ta dup mai. Saingura chuan rang zetin a bula then tuai chawnpuar tia lenglawng chu han hlawiin hlam khat dawn lai chuan tanin a vaw zui ta zawt zawt mai. Mahse chu savawm lian zet a mit sen rum mai chu a rum ngul ngul duh chauh a ni ta. Khamliana leh Saihnuna chuan silai lo sawh leh tawhin hmun leh hmun deuh thawhah chuan an kap leh ta a. Savawm lian zet pawh chu han tawlh dawrin han rum kuk kukin a lo phin phei ta. Saihnuna chuan chu savawm chu savawm naran ni lovin huai thil tih a ni tih hrethiamin rang taka a sir lamah chuan per lawpin a chem hriam tak mai chuan a zangah a lo sat ta bur mai. Chumi rual deuh thawhin Saingura chuan a lo hlap zui ve zat a. Chu savawm chu han huk tuarin kawrte ah chuan a tawlh lut ta. Saihnuna chuan Saingura chu melh zawkin, Silai ka sawh a nia a han ti zui a. Saingura chu lungpui lian vak lovah chuan per kaiin savawm kawrte chep zeta insiam rem tum chu a rem dan danin a hlap zui ta mial mial a. Chutah le, Saihnuna leh Khamliana silai chu lo puak rual thawtin savawm chu a huk tuar a. Inhai fuat fuatin a thi meng ta kur mai. Chulai hmun chu thil rimtui tak hi lo chhuakin a hahdam ta suai suai a. Saingura chuan chung lam chu han enin chhum var pan tak leng delh delh chu hmuhin a han kiai ta sak a. A hmui chu han phun sapin ka lawm e a han ti a. Upa leh leh Zahnuna chu sarep vilin an buai hle a. Chutih laiin sathang rim ni si lo, thil rim chhe zet thlibeng fuh zawng a lo nam leh huk thin leh bak lian pui pui lo thlawk ri leh hluap hluap thin te, boruak lo lum uap leh churh thin te chu mak an ti kher mai. Chuti a nih mek laiin an piah kawr te ah chuan na tuar rum ri te, thla ai ni awm tak chu a lo chhuak leh zui nen an awm chu a nuam lo kher asin. Chutih lai chuan ral zinga chu lo thleng pheiin Thawven khat chuan an thawveng ta huai a. Upa Hleia chuan, Kha Ralzing, engtizia nge a lo ti hlut a. Ralzinga chuan thil awm dan te chu han sawi zung zungin tui chu a han khiat zui khawlh a. Upa Hleia chuan, A ni maw? Eng pawh ni se, hei thing lah kan ngah tawk a. Zahnun, meipui kha han vur eng hluah phawt mai teh. Kha kan sa pawh a rep fip lek lek tawh e. Thlah te chu ka va lainat em aw? Kan pasal tha te chuan an chhan em ang chu maw? a han ti a. Ral zinga chuan, E, u hlei an chhan ngei ang. Mahse keini lam hi enge kan an dawn tih hi a ni zawk. Kan huai chimawm ho hian min tihbuai theihna apiangah min tihbuai an hreh hauh dawn lo va nia. Inring renga awm hi a tul a ni tiin sarep chu a han let zui mawlh mawlh a. A ni reng a. Tunah pawh hian an buk chung zawnah chuan chhum dum chhah zet hi a lo invial thla tup tup tawh a ni zawk si. Tih lai chuan thil lum lo thaw leh hukin thing hnah lah chu a che der si lo. Rang taka inmelhin riah bukah chuan an ding khawm vat a. Upa Hleia chuan, Zahnun, Mau fei ka suih kha lo la vat rawh. Tumah kha tla hrang lutuk reng reng suh u tiin silai chuan an buk piah meipui en phak bak chiah a chhum lo ding ur chu a kap ta zawt mai. Zahnuna leh ral zinga silai chu lo puak zui ve dawtin chulai chhum dum chu a insawi hluau hluau ang hian a lang ta. Chutah le na tuar ṭe thawm lo chhuakin chulai ngawpui khawk rum rum chuan a lo ṭe ta. Upa hleia te lam chuan an silai chu rang taka sawhin an kap zui leh nghal a. Boruak chu reh zui dukin chhum dum chhah zet atang chuan bak lian pui pui chu chik nghur nghur chungin an lo thlawk chhuak leh ta nguah nguah mai. Chu zet zawng kah sen mi ni ta hek lo le. An kut leh lama an chem chu nghet zeta humin a lehlam chuan mau fei chu an hum far a. Chutah bak anmahni lama lo thlawk chu a rem dan dan a lo satin mau te chuan an lo hlap ta zawk zawk mai. Upa Hleia chuan mei hnaih lamah khan tawlh rawh u rang takin zam hlek suh u tiin a chem chu vai tle zawkin chumi rual deuh thaw chuan a mau fei chu a hlap chhuak zui nghal a. Bak an vai fuh te chu leng dawrin an chik nghur nghur a. Ral zinga chuan hachang han thial bapin, Huai rim chhe ho, lo kal ta che u, tiin a mau fei chu a lu chungah chuan hneh zetin a vai kual ta pep pep a. Bak lian zet zet chu vai fuh a mual mual a nei tih hriat zetin an chik leh nghur nghur thin. Chutah boruak awm dan chu lo inthlakin boruak lum hnawng uap churh churehin boruak vawt chuan a ti harh sawng sawng a. Upa Hleia chuan boruak awm dan atang chuan an chan a tha tih hriain, Khai ule, mau fei khan sawlai chhum dum saw khawh ang ule tiin a mau fei chu a khawh dawk ta zawk a. Zahnuna leh ral zinga te pawh chuan ṭe tuar tuarin an khawh zui ve ta. Chulai hmun tin atang chuan rum ri lo ri chuah chuahin chhum dum chu a let but but ni ber hian a hriat a ni. Upa Hleia chuan ama hming han chhalin Keimah darpui mi hrang suang hleia ka ni ngai e, huai rim chhe ho lo kiang rawh u tia a mau fei an khawh chhuah rual chuan a chempui hlai hlep hlawp nen chuan chu lai chhum dum chhah zetah chuan a naute nen an zuang lut zui ta. Duh tawka chu lai hmuna an han tal tak tak zawng huai ho chuan an ngam lo kher mai. Rak nuai nuaiin bak lian pui puiah changin kham puk lam pan chuan an thlawk liam ta zut zut mai. Chulai hmuna mite chu han thaw kawk kawkin, Kan huai rim chhe ho chu an tawh a khirh zek e ka ti, tiin Zahnuna chuan a chal chhe te kak atanga thisen lo chhuak chu a han hui zauh a. Upa Hleia chuan tui chu han khiat khawlhin, Tikha chuan zanin chu helam chu an lo ti buai nawn tawhin ka ring lo. Thla te leh kan thiante erawh ka ngaihtuah mang e, tiin a hmui chu a han tuai puat a. Ral zinga chuan, Thlahtea hi heng huai ho hian an man ngeiin a rinawm a ti zo hman chiah chu. An piah lam kham puk awmna zawn vel turah chuan Thlahtea aw ngei mai chuan, Zah ngai lul teh u, a na ka ti lutuk tiin a han rum kawk kawk a. Zahnuna chuan rang zeta lo chhawnin, Ka thian, i tha maw? Lo zam reng reng suh, kan lo chhan chhuak em em ang che. Kan huai tenawm ho chu khawnge keiman tiin a silai chu a kal mai a tum chu ral zinga chuan a lo dawm bet a. Zahnun insum teh, heng huai ho hi ka ngam e tih avanga tawngpawng bawh mi an ni lo ve. Thlah te zawnga kan vah darh a a mal mal a min ṭingmit an tum a nih hi. Kan ṭhian ten an lo chhan mai ang. Tuna i hriat te kha chu thlah te aw ni lovin huai chim awm ho fin rawl chhuah a min thlem chhuah an tumna rawl mai a ni e. Khatiang dam lo chau tak kil tin kil tang dap a kal theih thu awm suh a lo ti a. Upa Hleia chuan Zahnun ral zinga sawi kha a dik a ni. Keini ho chuan kan sarep leh kan buk venhim hi i hna phawt ang u tiin a silai chu a sawh zui chat chat a. Thangbawnga chuan kham hnuaia silai chutia han puak ta un un chuan a ngaih a ti tha lo kher mai. Chu mai ni lovin an naute meichher eng lah hmuh tur a awm si lo. Han au dawn se auh phak an ni si lo. Chutih mek laiin an piah kham puk zau zet mai atang chuan a lo eng chhuak leh ta phut mai bawk si. Keitawna leh Chhawna chu lo hnaiin engtin nge ni ang tih melh tak hian an inmelh ta hlawm a. Thangbawnga chuan, Eng pawh ni se, thla te a chhan chhuah hi kan tum hmasak a ngai a ni. Kan naute zawng pathum lai an ni a, an ngaihtuah awm lo turah ngai ang tiin Keitawna chu a han melh hruk a. Helai atang hian kham puk saw kan pawh thei ang em? Khan awmna lai awm te i hria em? tiin a han zawt a. Keitawna chuan, Helai atanga kan kal thei a nih loh chuan a chung lam atang khi chuan helna tur awm khan ka hre hauh lo mai a lo ti a. Thangbawnga chuan, Chuti a nih chuan chhawna Meichher kha kan inhmingkim khan lo siam la ti teh. Sawlai vel saw i va bel chiang dawn teh ang tiin kal mai a han tum a. Chhawna chuan, U Thang, khu en teh, meichher eng lo chhuak leh tla taka hriat chu tiin kham hnuai lam chu an han bih ho leh a. Chhawna chuan a lo hmu sual lo ve. Nichin an meichher hmuhna atanga mau tluk thum vela meichher lo eng chu an hmu leh ta. Thangbawnga chu han kiai sukin, Kan piah mualah sawn hel an tum a nih saw. A enga pawh chu ni se, keini lam pawhin chet zai i lo rel ve teh ang u. Meipui kha chhawna a eng thei ang ber turin han chhep rawh. Kan nauvate sawn an lo hmu thuaiin ka ring e tiin Keitawna nen chuan khampuk luhna tur khan chu zawngin Meichher nen chuan an kun phei zui dak dak a. Khatia Saihnuna ten huai ho savawm lian zet an tuk dawl hnu khan eng emaw chen chawlin ro an rel zui a. An hma lawka kham lo to lur sang zet chu zan thilah chuan lawn mi nia an hriat lo avangin Saihnuna rawtna angin a piah mual a hel a, khan dang zawng hi an lo ni a. Meichher te chia an kal chhuak leh kha kham chhawr tawh a awm, chhawna ten an lo hmuh kha a ni. Saingura chuan hma han hruaiin a lungmawi chu a thiante hmuh loh theih tur ang bera han lek kangin a han phun sap a. Hmanhmawh bawka chulai mual chu an chuang chhuak ti tuai a ni ta. Thaw te la a an din vang vang lai chuan pasaltha Khamliana chuan an zawn vela meilo eng chu a hmu ta. Midangte chu han kawh hmuh zuiin an khi sang hlawm mai. Saihnuna chuan, Sawlai meipui zawn vel saw puk awmna kha niin ka hria a. Van inhawng pawh a zau tawhin kan hlat tawh lo tawp mai niin ka hria. Khawi laiah nge sawlai kham puk luhna saw kan zawn ang tiin a han melh dun a. Saingura chuan, Helai atanga mau tluk hnih vel khi kal leh ila, chhuk bih ila a tha lovang maw a han ti a. Khamliana chuan, Chu chu a sual lo vang e, tiin kal an siam zui leh nghal. Saihnuna te ho chuan chulai kham puk chu an chhuk bih ta ran mai a. Khan awmna lai zawng chuan an phe zui vat vat a. Reilo te ah chuan Saihnuna chuan, Helaia hi khan a awm e, tiin a thiante chu an au ta a. Rang taka chulai hmun chu panin mihring leng lek hian lungbangah chuan kalna tur hi a lo awm a. Fimkhur erawh a ngai tak meuh dawn a ni. Thangbawnga te lam lah chuan khan an hmu mai lo nen, ral atang chuan Saihnuna te che vel chu teuh chung chuan an lo thlir tlawk ngawt mai. Zan rei lam a ni tawh a, thlasik khaw vawt hnuaiah chuan vawt pawh sawi lovin chulai hmunah chuan an la buai mek chu a ni si a. Saihnuna chuan khan an hmuh chu han vel that thatin engtin nge ni ang tiin a han melh ralh a. Saingura chuan, E, a tawp thlengin kan luh chilh ang chu le. Thlah te hi a thi in emaw, a dam in emaw kan chhan ngei tur a ni. Mahse kan fimkhur erawh a tul tak zet dawn a ni. Meichher kha han siam belh ula, i luh chhuah dawn ang u hmiang tiin a thiante chu an rawn a. Khamliana chuan ni ang hmiang tiin meichher tur chu a han dap zui nghal a. Chutih lai chuan an hnuai mai khampuk kawkel zau zetah chuan Huai Lalpa Sabuta hmul phurh hraw leh mittung lian zet beng uai hnup mai zawng ruang am ang tak tak sa nei chuan a hote mit pakhat chauh nei meng bial kung ho chu lo hrawkin a lo melh kulh hlawm a. Sawng mihring sawm pawh tling lo saw maw in hneh loh ni. An ni hlau sawn maw in lo tlan chhiat? En teh u, an piah deuh puk chhuat a thlah te a tlu zawi reng chu kawkin saw saw kan man thei a ni lawm ni? Engah nge chung ho chu in hlauh em em ni tiin a hrawk khur khur a. An zinga pakhat chuan aw tim dai hian. Lalpa, tuna kan ram lo luh chhuah tum ho hi midang ang an ni lo. An fingin an huaisenin ralrel an thiam em em a. Kan sachuam tumpang pawh kha a fimkhurin a kal hmain kan va rum thaih nasa a. Mahse an lo fing em a. Tum danga a chhuah lohna khanah a chhuah pawhin an lo kap tho a ni. A hma a kan sih tui leh kan dil vel an chuan pawhin zan thim hnuaiah kawng hrang hranga kan beih pawhin hlauha hnekin min bei let zel a. Tin, an fing em em a. Kan thawm chhuahna leh chet thawhna apiangah meipui an lo chhep zel a. Chu chuan kan tan chet lak a ti har em em a ni. Hringmite nunna la tu bera kan hman pawh an ti hlum tawh a han ti thawp sat a. Chutah zet zawng Huai Lalpa Sabuta thinrim rawl chu a rapthlak kher mai. Puk khawk rum rumin a au tial ruan a. A eng a i sawi a, thil ni thei pawh ni lo chuan a han ti a. Chu huai bawk chu lo tawng chhuak ve lehin, Lalpa a ni miau si alawm, Ka mit ngeiin ka hmu a ni a han ti a, chutah han tawng zawm lehin, Kan awmna pawh hi lo luh chhuah ngei an tum a ni a han ti a. Huai Lalpa Sam a nih a hnu kan lo pawt darh vek ang a ti nia, tunah in tih tur theuh kha ti nghal rawh u a han ti zui tuar a. Chutah le an awmna puk chu lo pin Boruak lum thang nghulh chu a lo chhuak ta. Chu puk boruak awm dan zawng zawng chu thawk leh khatah a danglam zo nghal ta vek a. Meichher te an lak khawm hnu chuan lian tha tel tawla siamin Sai hnuna te ho chuan puk lam chu an pan zui ta a. Ral khat atanga lo thlir reng Thangbawnga te ho chuan tih theih an nei si lo. Thinrim inseh ruh teuhin Sai hnuna te che tla chu an thlir tlawk tlawk mai. Chu kham puk panna kham lungbang indawh zui chu fimkhur takin an zawh ta. Chu lai boruak chu a reh hian a reh duk bawk si. Pasal tha naran tan zawng zam rum rum na tham a ni. Mahse, chu lai hmuna awm te chu pasal tha naran lo, mi bik chunglam tha an ni a. Chu mai ni lovin thian chhan thih ngam lupu an ni tlat. Mau tluk hnih vel an kal hnu chuan tlem a lo zau deuhin kal pawh a sawt ta deuh e. Mahse, an awmna boruak mi tha erawh chu a na tak zet tawh a ni. Saingura chuan van lam han en zauhin a zawn vela chhum var pante lo leng delh delh chu hmuhin a han kiai sak a. Saihnuna chuan chulai hmun atang chuan an piah mai a puk chu han thlir vang vangin engtin nge ni ang a han ti sup a. Khamliana chuan fimkhur taka kan luhchilh nghal mai loh chuan thlah te mawlh kha a han ti a. Saingura chuan, Ni e, muang thei kan ni lo. Mahse kan ral thuam te kha hman mai theih turin kan dah dawn nia. Kan hma bak chu i hlen dawn teh ang u tiin puk lam chu an pan ta. Saihnuna chuan hma hruaiin tuna thim ta rup chu an thleng phei ta. Eng ang tak zel ang maw? Saihnuna chuan puk thim ruih chu han melhin meichher ek chu puk ko tlangah chuan a han nawr ṭek chuai a. Chu puk thim ruih chu an dai lut ṭan ta a. A thimin a rim chhe nasa mai si a. Saihnuna chu han uak thatin a va rim chhe bawk ve maw tiin a han ner sawng a. A kut lehlam chuan silai chu lekin meichher chu lek sangin puk vel chu an han melh kual thuak thuak a. Saingura chuan Saihnun lut phei zel teh, puk hi a zim lo tlat, kan meichher eng a hmuh phak chin kha chu uluk takin i en teh ang u tiin an lut thuk zel a. Puk lah chu a rim chhe tulh tulh mai bawk nen. Thawk te chu a harsa lek lek tawh a ni. Chutih lai chuan puk chu lo zau leh zualin puk bang vel chu a su deuh hluau hluau hian a lang a. A hmasa ber a kal sai hnuna chu ṭe tuarin a silai chu a hmet puak zui nghal a. Saingura leh Khamliana chu lo dawk zawkin sai hnuna silai rikna lam an han hawi chu le. Rulpui lian em em chu a lo ding ur mai. Rang lutukin an silai chu an hmet puak dun thawt a. Chu rulpui lian zet chu a rak nawk nawk mai. Saihnuna chuan a meichher chu thlavin silai chu a han sawh zui nghal a. Rulpui lian zet lo ding leh chiah awr phekah chuan a kap zui leh ta. Saingura chuan U Khamlian, meichher nen min lo veng rawh tih leh a chempui phawrh chu rual nghalin rulpui lian zet chu a remna lai laiah chuan a sat zui ta miah miah mai le. Saihnuna pawh lo dawk chhuak vein a rem dan ang ang chuan a lo sat zui ve nghal a. Chu rulpui lian zet chu rak ruai ruaiin a mei chuan lei chu a vawri ta dup dup mai. A chal chang zet zawng pui rem rem tak a ni. Kham sir chhawr dawh a awm chhawn a. Thangbawnga leh Keitawna te pawhin thawm chu lo hre pha vein an ngaih chu a tha lo hlawm hle mai. Chhawna chuan, U Thang, kawng hi i zawng teh ang u. Sawlai hian ral an bei a, a ni thei lo tiin a inseh ruh teuh a. Keitawna chuan, Ni e, i zawng teh ang u tiin chhawr dawh hnuai lam chu an melh vung vung a. Thangbawnga chuan, Umm, upa te pawhin bei nge sei run dung an ti alawm. Kham chhawr dawh hnuai hi i bih dawn ang u hmiang. Chhawna, meipui kha vur hluah teh aw tiin an insiam zui nghal. Awle, tihian Pasalṭha Saihnunpuia chu a tawp lam kan lo hnaih reng tawh mai a. Hemi bung lo hi bung khat kan rawn ti chhuak leh ang a, chu chu a tawpna tur a ni tawh dawn a ni. Min lo ngaihthlak saktute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Khawngaih takin video te min lo tih darh sak zel turin ka ngen bawk cheu a ni.